ka fanu wangin zu ka ngei pathianin ka fanu mangin min ko pathian zara no panlai tang rengin kan la re thei chin ngai lova ka pa hi sorkha na thok tun laia group a kan ti level ang hi ni u naw mi pa pan hi chau kan ni wangin min chom ne khop mai ma se college kan rap ve tana chunun zalen le midang ai chunga in ngai na chuan chapo na suala min nuk lutin thian te tlon ron lo ni bok nen ka soi anga piang om thin ka thian te ho nen chuan zuin kan ching chho tan ta atira chuan in lak men nana kan ti ni a chan chu khang hun lai khan proxy phone lara chala bandana reng leather jacket le jeans khup te tha ho men an ti wang lai khani damdoi em chu ka khoi ve ngam lo riau hlau chi kan i wangin ti chin chak mai la ka ngam lo hrim ani zu chu ka in ve ta zela atira damdoi ti ho ernana ka ti mai kha atel lo chuan ko om hlei thei ta der lo mai zirlaya ril ruam to lova tlaidar thumarik to hi chuan zu zorna lampan nge ngai thin bs khenier ka kallai chuan ka ban san ta nge ni nu le pa te chom hlom ringot ni chu puitlin hara ka nu le pa te chuan le khai zir ta lo ro nu pui nei la na te thokla i puitling chho ve mayang min ti thina tu mel mu in cha kan i hi tiril ru chungin ka bial nu thathum vel chau kala ngai zon chu adu vak lo chung eng tin mo ka ru ve mi amaya ruilai ru ka nia ka har fim nu chuan ka in chhir tana ani turang alo ni vek to si a mel le anung changa soisial tur ka hrelo nupui ta na ka du chi takani ma se thian te zinga du ka tal thei to lo tur chuan min tilunga in nupui nei ri lo chu ka du le nun honi ma se mi pain kan ti to lak lo tin palai te in tirin thatakin kanin nei zuita thani thum vel chu ka ngei ve ren rona ma se sakein azia thu preng thei lawang dewin nupui nei lim in ti mak thattum na chuan a dai rei lo a ma aina sain ka in hi nirngot ka pa chuan ka puitlin theinan tin thingtlang lam service tur bus te min lei saka khalve lop thin maila ka pa la pension lawa ka nu la dor kai nia sumlama engma phang hek lo cheng khat ma hi in chunga ka thelut ngai lo reng kan service na hi a hun lai chuan ni leng tla na nia zan ri nge ngai zelani tuna chuan du huna a le lan zung thei to ti chuan fanu du em kan neya ina chuan ka duat em thin ka ngai em bok ma se ka zu in chuan min hne zo ka khorang pal tlang kan nia khang lai chuan private bus le msd bus tlem te kha khual zin phur kan ni maya driver la khun lai ka tong phave manani chu atira chuan nupui fanau te tan rin takin om ve maila nula tleirol tu emo mu tai ka nei chhota zut mai atira haria na bik thlen in nei thin kha karia kwal ta dun bok ka thil ti ra thalo ngong chu lo lang chuakin mi hrang laka fanu ka nei le ta ka nupui mit tui tla le aril runat zia chu ka hmureng in thiam lo ru viau maila in tipa takin kapal tlang lui tanga kanun dan ka sim chuang lo ma se ka pa chuan kanun dan chu tha ti lo wangin bus chu min hral saka an mu pha ka om theinan taxi min lei sak le a kanun chu adang lam pha lo khop mai kanu mang ang chuan dora ron om mai ro se ti thul college kan kal line a dora ka puina sa a poisa ka tham chuak na sa ti hriata wangin dor om turin min du lova ma se ti ngai na dang om thlot si lo taxi chu hral chuang lovin kanu dora ka om vele ta ni heti la hian fa pa du om tak mai kanu chuan hring le a pa tak ni ve ta in ngain ka hlim hle mai kanun te po ka fim khur pha ve deuh an rin line keiro chuan uitalin ka fa pathar lom nan zunen thian hoin kan ri lui thunga ka fanu kumlimi chuan a thiam angangin zuin to lo turin min ti ve thina irim chia kabula musu min ti fo thin zan khat chu rui em hian ka hole a chu mini chu ka thian te in nei chamani wangin chu hlui kan kil hova zan tira ka lo cha thla ka wangin zan lai kan than har chuan
an lo ho dar vek to kei chau chu thuthleng seya mu om chun ka ni ka tho wata ka zu in bang bok chu ka in le a ka rui hnap nuwa in lampan in ka ho ta ni kongka kan ki ko kowa englai ma kala ka thin rim ngai lo ka nu pui chuan mang an mel tak hian min ron hona ka fanu ka hmangai em chu pum nain alo vial ngoi ngoi mai ni chu ka nu le pa te po kan ruma lo omin min hau ti bok damdo in kalpuyan lo tum me ka fanu chu ka va bia min chang lo na ti riat tak hian alo thu hrei hreya ka pa chuan a motor cha bi chu min pe in motor la chu ngal turin min ti boka damdo in kan thlen chuan a zia chho ve le ta bok nen kan ho le ta ni kan ho po hian ke chu a tong por a kala tanga in mang ang chiam zela in hlau thok ma thei lutuk chi ai vak thin su ti in ka chung te chu kala hau zok zoma ma se chumi nu tang chuan anat na ber riat thei si lo hian khosik sa em tun le kai te hian a om ta fo mai damdo in po kan lu chuak jingta min du sak tu te chuan pathian ko na che ni hi sim tur nei hi sim ro min ti thin a hun lai chuan kan nuin ti za kan nu la fasen pom lai ala ni boxi kan buaina kha a thu ani viau lain ke chuan zu bak thak le mem ka nei chuang lo han mang ang ve deuh thin mai la zu wangin ka ngai sam em ringot mai ni chuti lain ka pa a risel lo chho ve le ta phayan kal ta sak maya ka naw le kan win an buai pui ngar ngara kan nun naw pom chungin kan fanu dam doina om pui ngai reng bok ka pa chuan that lampan ai chiat lama pan ta zel si a na po pension main a chul san hangai ta hial mai chu mai ni lovin kanu sum don na zong chu tiralin in en kol nan kan manga ka pa la anat na ber a riat thei bok si lo mi te ngaya chuan nei ve tok tak kan ni thin ma se re rial lo kum thum kum li vel haral meu chuan kan chen na in bak ro lu kan nei to lo ka pa chuan ril kan sar han nei zui ta boka chu ba ka alung le chu pa fel lo bok khati lai khan damdoi thiam na lama mizo te kan la sang lova tlema nei deuh ta chu phaya kan kal thina in en kol na hau tak em awang le ka pa chu en kol na sen so aturu thin em awangin reilo te a nuai tam tak kan seng rala sum le pai ti tham kan nei to lo chuti chung chuan zu ba ka buai pui thei tak tak chuang lo ka fa pa school kal rol ni chho ve ta a u kan fanuero a risel lo em awangin a rual pui te pol zat a pathei lo thunga chutianga kan khosak chho ve nok lai chuan zandang ang bukin ka fanu chu chaw thut le khosik kai na om le ta ni dang ang boka zan ni thum damdoin ri nuwa thale mai tura kan ngai kha damdoin kan thlena tanga reilo te a doktorin kan nu nen min ko fala in fanu hi mi hring kan in chan lo mel riau mai in lam loin buat sai mai ta chu min an ti mai chu ka phusokin ka ria ka fanu hi thitura ka ruan ngai lo kala rui de phu ta wang chuan ka lung che ti ngal mai ma se thi na me chuan min deng har chho chiang le tuna ri chuan amar phu la oma thei top kan chuanga pathian thil makti chiak rin nga anani to tin chiang takin min hrila ami pa jok na chu apa chang jok a tangin PCO nai ber tang kan in ka va bengal lung che takin kanu bula chanchin ka hrila PCO atanga ka let le hian ka fanu chu ala chat thlachi alova reilo te a min mangai tu le min laina tu te an lo thleng khom ngal tuka kan in po an sing safel to hialang tia chuan ka kal ranga ka ma hian kani na chiang em hian aron in phar duai ni mai hian ka ria voi khat ma kanu pui le ka fa te chu ka mangai thu kala hril lo ti ka in thchuaka ka fanu chuan ka mangai ni ti rami lowin min kal san don ka zu in na tho pakhat maum to lo ka har chiang ke ko khop mai kanu pui englai ma kala ka phun noi ngai lo hne na ke zungol vei hian ka mangai thu emo ke ma wanga a buaina thin zonga lom thu kala hril lo ti ka chuaka kanu le pa min mangai tu le ka u nau pa ka fa te thuat taka en kol thin tu ten he na lom thu ka soi ngai lova ka an khum jok thin ti ka ma chiang takin TV kan ena chiang taka halo lang ang mai fia hian
aron langa ta chuan ka in sum zo to lo lalpa min ngai dam ro tin ka thing thin noka trap chungin pathian ka awa lalpa ka fanu min pekir le ro hruai su hruai lul su voi khat chia ka hmangai thu ka hril lai hria se a hlim mel voi khat chia min hmu tir ro tin ka trap hom homa mit tuipo ka dang hlei thei lo chutiang chung chuan kan nu omna lam ka pana kan venga tanga ron kal mitam takte po ka sa zo to lo kan nu chu ku in min ngai dam ro keima awang ve kan hitin ka kuwa kan nu chuan ngit takin ka kuta vuana ifanu hne na ngai dam vatil ro min lo ti boka kan nu chu atana sat to wangin amit te chu abui zo vek to doktor chu va muin ka fanuin min kalsan ma ngein voi khat chi mu ka du ka vatia an buai pui me ka wang le adin mun a that lo em wangin mu chu rem ti lo ma se ka ti lui tla ta wang le patlingin mit tui tla chunga ka di la wang chuan rei lo te mu min phal saka ka fanu mun na khum chu puanin an lo zar hli aveka oxygen te chu vu ave ma se a taksa alut mang to lo ti kha thiam ve mai nurse pahni le doctor pakhat hian ti theian nei tak mielin an lo buai pui kwal ren boka ta chuan ka fanu kut chu vuanin chuata ka thing thia tu ma ka sa zo to lo lalpa voi khat chi ka fanu hi ron thar chu tir le ro itan ka nun pung pui ka hlan tong tin ka trap hom homa lalpa ka hmangai thu hril ka du voi khat chi han men tir le te engdang ma ka cham thei to lo ko om dan chu a that lo wangin pona min pot chuak thuaya damdoi in ko ta chuan midangin min biak na le kan nu in min biak na ngei pok hra to lo ka ma chuan ka fanu lo ding reng ni hian ka hmuwa apa zu hi harim che in to lo la i lo ho har te hian anu tap thina ne ati lai te kha ka ma hian a ron in phara pom ka tuma apa irim chia irim tui huna in ko manga ti lai te kha tun maya thil thleng ang mai in ka hmuwa lalpa hei chau hi min ti lo hlin sak ro ka fanu hi min pekir ro khove sum le pai ho sakna zong zong min pelowin ka fanu nun na hi min pezok ro ka hmangai thu hril ka du ka trap na sa em ema ka naw chuan miron kai thova in nu bula wa thu ro ron ti nu chuan kan nu bula akut vuanin ka wa thuwa ka naw chuan ka fa pa chu alo popoka pathian in chu zan chuan ka fanu nun na chu ha zuwa tatlat mai ni chu ma se ala har chuang lo atuk chon hula ma tal chuan aron har thei gan be se a tho po apa ngai chhole to ma se khosik sang tak ala nei reng thung ani ni na po ala har chuang lo chu tiang chuan ka fanu chu har chuang si lowin khosikina bo reng chungin lalpan anun na zu tatlat mai keima hian zuin chak na om to lo reng reng jing tholi matanga cha thlak ma in thin in tur nei lo changa khur ti ti mai thin kha engtin ma om lovin zu chak na zong zong a bo ve ka ni chu lalpan ka thin lung le taksa ti dam ka tong trai na changin ka fanu po ti dam don ti hi ka chiang ta em maya ka fanu oxygen manga la thove ram ram chu ke na min kal san don lo ti ka hria midang chuan kal thut turan ring vek kan in po an sing sakna rei to ma se ke chu ka thin lunga thlamuan na le hlimna lomna soifia thei si lo chiang em ka nei si ka chak ber chu biak ina lam tuala ngei lama pathian fakhi ka sak lo ni ti lantir ka chak ani ka pa in lama che thei loin amu me ka zan khat thil thua kal mai theini ka fanula dam doin lama kal thut thei din huna ding ma se ka hlim tlat si ni nilina chuan chu chhun fa khun lai takin ka fanu chu chaw tak chungin haron meng chuak thei ta khamini tang khan tlang hrileng a kai vele zeu ti lo chu nat na khir khan engma nei lovin hrisel takin adam ta ni tuna phei chuan pasal fanau te nen chung ko dinin hlim takin christian chung ko thatak kan tin thei ta ni hi lalpa hi wa tha em chuti rualin ka pa zok chu reilo te a boral ta ka pa en kol nan kan nei zong zong kan sian ra lawangin bul kan tran thalea van nei thlak tak main mi in lu angai lovin voin thlangin kan lom theya pathian he na lom thu soi tur hi ka van nga tak em kanula tar to viau ma se thuron min peturin min la dampui ve tok toka chuti rualin ka pa ngai thei em ema ka khongai thin
jing tong trai in khom ala kal thei thin lai khan ka kal pui thina tong trai in khom zoa thlan mol pan pui ngai tuk tin thin ma se tu na chuan in chung dunga po nor kala ngai to chuti chungin aril ruero ala fim tha hle ni kanu hi sum don thiam takani wangin kapa boral nuwa khan kan voucher veber kapa motor gypsy le kan taxi chukan thala tlem te tang bultan thale in voin thlangin eizon nan kan lo mang le theita ni hi chung in khom kan mana piang hian ka chung te hi ka hmangai ni ti ka hril zia thin kan hmangai ten kan chezia kan hmangai ni ti hre tho ma se an beng nge ya han hriat tel hi a hlubik em ani ka fapa hi mun danga le khazira haom ve lai khan reivak lo sual ko ngadai ve zewa khati lai khan pa ka hmangai che min ti thei mi lo om danin azir lo wangin a soingam lo ni ma se anuna dik chuan min hmangai ni ti a soi le theita hei hi ni tongka nge ya kanin hmangai thuin hril tona poimo na em chu ole ngai thla tu du tak he ka thuron zia hian lok puina pakhat tal chhar ngei ka beise ya inu pui i pasal i fate i u naw inu le patin he na voi khatal i hmangai ni ti lo hril vela kuang chunga hanom nu le thlan khura hanom nuwa chuan hril engang ma la om zia nei to don si lo ole tu na tan chon khati song kha lo ni le ta a hmangai nei chu a ro pui ani eng po ni se i hmangai ta ne na i hmangai thui soi ve theingem bial no bial pa ter ngot bula hmangai na soi hi chu a tok zo lo thin in zawain hun man nuam vek ule